Naupang bo zual te zokulam chanchin ve thungno khuthlang lamah hian mei thai hi a awm a fanu hmel ṭha deuh mai kum mi hi a nei a a nu chu lo neiin lovah a peh thin a chuan ṭumkhat chu a nu peh a lo haw chuan a fan hmel hmuh tur reng chu a lo awm tauh lo hmu mai a khawtlanga zawn a ni a tin police ah FIR theh luh a ni bawk khawtlangin an ti tur ang an ti a chutilai chuan police lam pawhin an tih tur an ti ve mawlh a mizo dahna bawzawn ni sarih a zo hmuh a la ni tel va mizo dahna zawn tih tawp niin vuina hunserh hman a ni ta a chuan chu naupang ruattei bo chuan ngaihben a hlawhin police lam pawh nawr a hlawhin ma chu an la nasa khawp mai chuan hun a lo kal zel a thlin ngawt chu a liam chho ta mipui thawm a reh chho ve ṭan ta police lam pawh zawiin an tawp chho ve ta a nu amah hmangaih em tu tan erawh chuan vawi nangin a thar reng tila sual hauh lovang malak dan tur erawh hmeithai tan thil sa a bani dawn teh lem hun te a kal chho zel a thlariat na a lo in tla reng mai mizo executive lalhming mawi a chuang awm hming chu a hria a mahse biak pawhna erawh a nei chuang lo chuan inhlawh chhoin aizawl lamah ngaihtven turin a kal ta a tin tlang lamah a lo thawk nen engtin emaw chuan a awmna lam chu a hre a chho ve ta chu lampan tur chuan a inbualsih leh ta a chuan a awmnaah a hnathawhna hmun chu a thleng ve ta a amah a va hmu a hun rei tawk tak an inkawm chho a chumi hnuah chuan executive lalhming mawi a chuang ho chuan theih tawk chuak pui a tum thu leh sum leh pai lamah engmah a buaina a awm hauh lovang tiin a thlah a chawltela chhovin a no sawm leh kimte a chaiin an pathum chuan an khua lam chu an pan ta a thilti ngai zawng chu thei angin an ti chho mop a district SP phalna case in charge office nen atangin police file te ro chun a ni bawk a chuan thei ang chuan hma chu lak chho a ni a chuan sawma leh kimte te pawh hawi khatna an tawh hek lo amah ni tawhkan tangkai khawp mai chuan a bo atanga kum khat lai a lo in ta ṭhen awm te atangin ral na sum an dawn thu chuan beng a verh chho reuh a sawizi turin ngei tuahna chu executive lalhming mawi a chuang ho chuan a hmang chho ta a a nu chu kawmlin sawm leh kimte a chu zinchuak turin a ti a an inkhua lamah theih tawpin thil hriat belh a lo tum bawk a chutianga hapta hnih ngawt hun an hnu chuan kawng chu a lo in ong chho ta ruattei district zirtirtu hi a banga in ṭha tawk taksa in motor a lei bawk a ni a chanchin tlangpui sawm leh kimte an va hria a chuan an pathumin zirtirtu pa te in lamah chuan ruattei te khua lam chu an chhuahsan leh ta a chuan chu pa thlenih chilh in executive lalhming mawi a chuang ho chu a hun a hmang a
sawm le kimte ate rawh chuan thlani pangai an thlengthung thil hran tiangin hun an hmang chhoh a chuan hapta thumah chuan hapta thumnaah chuan sawm leh kimte chu ruattei te kual an panin negative lalmingmual chuang ho pawn a zui ve ta a chuan thil ṭulang angte ti hngalin naupang hruai leh tur chuan dictative lalmingmual chuang ho SDPO leh constable pahnih te chuan nen chuan kan chhuak a an chhuak a OC hoin zirtirtu pa chu an man ta bawk a chuan a thurualpui te nen manin naupang chu a nu hnenah hruai kir an ta ani.